Pathian thu kan chhiar ang e. Zawlnei Zakaria bung 13 chang ruk kan chhiar ang a. Tin mi tuin emaw a hnenah, I ban inkar a hliam kha enge ni? a ti ang a. Tin anin, Heng hi ka thiante ina ka hliam a nih hi, tiin a chhang ang. La thlankhawm te number palina chang rukah hian kan chhiar deng e. Ni a nem a, hlim a her bo hma loh chuan ka kal nang e Muratlang leh Beromual lamah chuanin Tih hi ni se, Lalpan a thu kan chhiar te mal min sawmsak lo se. Amen. Good Friday vawi tam tak kan hmang tawh a. Vawiina kan naupang ho ten an rawn chan ang khan Lal Isua thihna chanchin a history hi vawi tam tak kan ngaithla a, kan sawi thei deuh vek tawh a. Chuvangin a zawng zawng vawiinah sawi nawn ka tum lo va. Ka sawi duh lai helai buak ve ta, tunlai taka ka thinlung a awm tawi teah ka rawn vaw thlu mai dawn a ni. Zakaria bung 13 chang ruk thuah khan mi tuin emaw, I ban leh i ban inkar, i ban inkar a hliam kha tiin a dah a. Bible letlingtute hi tawngkam thiam lo ve tak tak an nih vangin kan thluai thlum deuh ang a. I ban leh i ban inkar a hliam kha enge a ti a. Ban leh ban inkar a hliam chu ban leh ban inkar a hliam awmna, Lal Isua hliam awmna chu a nakah a ni a. Chumi sawina chu ni tih kha kan sawi tlang mai duh a. Chuan ani chuan, He ka hliam hi ka thianteina ka hliam a nih hi a ti a. Chu chu English version thenkhatah chuan, He ka hliam hi ka hmangaihte min hliam a nih hi tiin a sawina a awm bawk a ni. Tunah hian ka sawi duh taka chu Lal Isuana ka an chhunna hliam leh a kuta hliam te a lu a hling lukhum ina a hliamna ser nung zawng zawng a hi. Hmelma ten diriam taka Kalvari a pan laia an sawisakna hnu hma te kha a ni a. A kuta Perekan kilhna hnu hma te ni Rom sipai hmelma dik takin a naka a chhunna te kha a ni a. Mahse amah hetianga diriam a ti duh dah tu te hi Lal Isua hian hmelma ah a chhiar thei lo va, ka hmangaihte min hliam a nih hi a tih lai taka hian vawi tam tak ka mittui a ti tla thin a ni. Lal Isua ming fakin awm rawh se. Min ti duhdah tute, min ti na tute, min hliam tute hi hmelma en a en mai hi awl khawp mai. Mahse kan hmelma te an ni lo. Khawvelah hian kan tana sual ber number one pawh hi hmelma en a en hi Lal Isua chuan a phal lo ni. Amah ti mualpho va, amah ti hrehawmtu hi Lal Isuan hmelma enin a en thei lo va, amah lo hliamtu, a nak a rawn chhuntu pawh hi Lal Isua chuan ka hmangaih a ni a ti a, ka hmangaihte min hliam a nih hi a ti a nih chu mawle. Nula hmel tha tak pakhat hi a awm a. Ngaihzawng hmel tha tak a nei a, hlim takin hun leh ni te an chhiar dun thin a. Chutih lai chuan a bialpain a rawn rim lai te hian an pindana pitar pakhat a hmel te a taksa te kang sawr bawk vek mai khan a rawn bih dek dek thin a, chang chuan a rawn chhuak fo thin a. Nula hian Kha nawmpui nu kang sawr bawk vek nia hriat a kha. Vawi tam tak a bialpain a ten ang tih a hlauh vang leh ama'n a zahpui avang khan vawi khat mah lo lang tawh suh inleng ka neih lai phei chuan tiin. A room ah khan a nawr lut thin a ni. Kha nu kha rilru na takin room thim takah chuan a tawm thin a. Tum khat chu Valentine's Day kan tih hun hi lo thleng ta a, a leng turin a bialpa chuan chu nula chu rawn sawm dawn a ni. Tichuan len chhuahna programme te an set a, Ursun takin a bialpa chuan thil pek tinreng te nen an in chu rawn thleng ta a. A rawn inchei nalh ngang mai a, ni pawh bialpa hmu tur a nih avangin a lo nalh ngang mai a. Chutih lai chuan a bialpa in thil pek an pe lai vel a chu. Chu nu chuan pindan atang te chuan a lo thlir a, a insum zo ta ngang lo hi a rawn chhuak ta a ni. Hnaiset sawtah chuan a chu nula leh a bialpa thil pek inpe lai chu a rawn en ta. Nula chuan pawi a ti lutuk a, chu nu chu a nem nawk nawk a, engatinge kan hun pawimawh berah hian nang pitar rimchhia kang sawr bawk mai mai kha i lo nan leh lut rawh a ti a nem lut dawt dawt a, mahse chu nu chu a lo chhuak leh a, chu nu chuan hmeichhe darah chuan a rawn vuan a, Mami, thawnthu ngaihnawm tak pakhat vawiinah hian hrilh che ka duh a ni. Nausen te i nih laiin kan in a kang a, chhungte dang zawng zawng in kang atanga him tumin kan tlan chhuak a. Mahse nang chu nausen te i nih a khumah chuan kan tlan chhuahsan vek che a. Mei kangin in chu a tuam dur dur a, tumah i nunna chhan chhuak tur a nun peng a man awm tawh lo. Mahse, kei hi i nu ka nih avangin meia i kang ral mai tur chu ka ngai ngam lo va. Chuvangin engkim huamin mei alh inhlap zuai zuai karah chuan ka rawn zuang lut a, ka rawn chhan chhuak ta che ni. Nang chu ti hian i dam ta a, mahse, kei nangmah rawn chhan chhuak tu erawh chuan hliam nasa tak ka tuar ta a, ka dam chhunga mi ang zo tawh lovin ti hian ka awm ta a ni. Khaw eng hmu ngam lovin nangmah te pawh i zak ang tih hlauhin kan chhungkaw thawnthu hi kan hrilh duh ngai lo che a, i nu ka ni tih i hriat chuan i thinlung a na ang tih te ka hlau thin a. Chuvangin he thu hi zep turin kan inngaihtuah a tichuan kan enkawl sei lian ta che ni. Tichuan heng ka hliam zawng zawng te hi nangmah ka hmangaih vanga ka hliam asin tih an hrilh ni chuan chu nula hmel tha tak mai chu a tap ta hawm hawm mai a. A nu pitar rimchhe tak mai kang sawr bawk. Chutianga awmna chhan chu ama hmangaih vang A damna tura tuartu a lo hai rei zia a ngaihtuah chuan chu nula thinlung chu nata nu chu a kaih a kuah ta vawng vawng a, a hliam tenawm lai te chu a fawp a, Ka nu, keimah vangin hetiang hian i lo awm a, chuvangin ka dam chhung hian heng i hliam leh na te hi kei chuan ka musit tawh ngai dawn lo a ni, ka damna a ni a, Hmangaih vanga heng hi a nih avangin ka dam chhung hian i hmangaihna hi ka theihnghilh tawh ngai dawn lo a ni. Nangmah ngei hi ka bialpa ni lovin ka Valentine's, nangmah ngei hi ka hmangaih ber chu i ni tih na nu chu a kuah ta vawng vawng a ni tih hi thawnthu pakhata awm a ni. Ka thinlung a hneh thin hle mai a. He nu he hmeichhia hian Hmangaih avangin a fanu hmangaih avanga tuarna hi a fanu hian kum tam tak a hmu chhuak lo va, a hai a. Mahse a hriat niah chuan a fanu chuan a nu hmangaihna chu a dam chhung a rul turin a inbuatsaih ta a ni. Unau duh tak vawiinah hian thu tam tak sawi ka tum lo. I tana tuartu Nun nei nei theihna tura i tana tlawm ral kha hre lovin kum tam tak i lo phatsan a, amah faka lam te, amah chawimawi atana nun pek te chu i lo thei lo. Chutichuan i lawmna lei hlimna zawngin, i hlimna zawngin, i lawmsip bawlna tur zawngin khawvelah hian kum tam tak i lo vak vai tawh a ni maithei. Mahse vawiinah hian I tana Kalvari a tuartu, i nunna tana nun petu Lal Isua Krista i he Good Friday ah hian rawn hre thar ve la ka duh a ni. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Vawiina ka thupui hi hmangaih vangin tih a ni. Tirhkoh Thianghlim Paula khan amah hmangaihtu Lal Isua kha a hai a, vawi tam tak a chhun nawn a. Lal Isua nungzuitute ngei pawh ti duh dah a, martar tir turin Damaska khaw lam a pan a. Hmangaihna hai, hmangaih leh hmangaih in hai hi a pawi khawp mai a. Chuan a hmangaihna haitu Paula chuan Lal Isua nasa taka hliam tawh hnu ka hliam nawn leh turin Damaska lam kha phur takin puithiam lalte leh hotute lehkha kengin a pan a ni. Mahse Damaska daiah chuan engin a lo chhun thlu ta a, Sawla, Sawla, engatinge nangin mi tih duh dah hi? Chhunna tiang khen i tan a nai min tiin aw ka hria a ti ta ni. Chhunna tiang khen, kilhna thir khen a ni lo, chhunna tiang khen. Paula hian Lal Isua Krista Rom sipai nanaka chhunna hian vawi tam tak a chhun nawn. Lal Isua hmangaihna kan hai der hian vawi tam tak Lal Isua hi kan hliam nawn a, kan tana nun petu hi vawi tam tak kan tina nawn thin a ni. Chuvangin Tirhkoh Paula chuan Lal Isua hliam nawn thin chu Isua hian a hmaichhanah ngei hian a hmangaihna tu chu a hrilh ta a, a dam chhung ni a tlak hma zawnga theihnghilh ngai tawh lo tur thil a ni hei hi. Sawla engatinge nangin mi tih duh dah? Chhunna tiang khen nangmahna min chhunna thin hi ngaihtuah chiang lang chuan i tan hian a na ngawih ngawih dawn asin, a ti a ni. Paula hian an ngaihtuah chiang a, tana tuartu vawi tam tak a lo chhun nawn chu na a ti lutuk a. Tichuan Paula hian Lal Isua Krista chu chhun nawn tawh lo turin, a tana dam chhung mite hmang ral turin, Lalpa hnenah hmangaihtu tana nung tawh turin a inpe ta a ni. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Paula hi Roma a martar ta a ni Isua hmingin tih kan sawi leh duh a. Tukin chu ka thinlungah lo kal rai rai a. Tlang mawi tak chu a awm ram hla takah sawn tih hla te hi a kan lo inrin lawk si lo avang khan hei Pu Sivan hi an han sa rai rai se hi ka duh khawp mai a, mahse ka ngaihtuahna lo luh dan kha a chawp chilh ta deuh hlek a, buatsaihna a chawp chilh ang tih ka hlau vangin ka hrilh ngam ta lo va. A tuar zia ka hriatin ka mittui a tla thin tih hla te hi ka thinlungah hian a reh thei lo thin a ni. Khawvelah hian tunge hmel tha ber ang tih hi ka ngaihtuah a. A hmel tha khawp mai, a hmel chhe khawp mai kan ti zung zung a. Hmel tha chu An hmai dung eng chen tur nge? An mitmeng eng tia zau tur nge? An hnar eng tia sei tur nge? Maw, mitmeng zim lam nge nih an nih tur mitmeng zau lam? Khawvelah hian hmeltha tehna dan hi eng dan mah hian a siam lo. Chuvangin kan hmeltha tih zawng a inang lo va, hmeltha tih zawng a inan lo avangin nupui pasal kan innei a kan lungawi ve fur chu ni. Inang se chu a buaithlak ngawt ang, a lak vek vek te chu kan inchuh nasa ngawt ang chu, a chhia te chuan chuang rei ngawt ang chu chu a ni. Hman deuhah khan Facebook ah ka ziak a, keimah hmel hi ka ti lang a, i hmel tha vak lo min titu hi hniang hnar takin ka tawn leh thin avang. Mitmeng zim lam, hnar sei lam hret, hmui te leh hmui lian inkar vel a awm, hmai dung sei lam hret hi Marin a hau hnar hmaiah hian a invuah khawm a tih te kan ziak chho a. Tu pawi nge sawi? A then chu hnar nalh deuh, mitmeng nalh deuh, mahse a invuah khawm a dik thei miah lo te hi awm ve bawk a ni. A mal mal a sawisel tur awm miah lo, a invuah khawm a lang tawp tlat te hi awm a. Sawi thiam a ni lo hmel te hi. Mitmeng te hi han en teuh a then chu an meng kiau a. A then chu an meng chek a. Helai danglamna i sawi fiah thiam thei ni lo. Mak lutuk a Pathianin mihring a dah dan hi. Mitmeng teitian nui miah lo pawhin mitmengah hian hlim mitmeng hi a dang daih nia. Heti lam ka sawi tur a tam. Ka sawi duh chu khawvelah hian tunge hmel tha ber ang? Eng hmel hi nge hmuhnawm ber ang tih hi ka ngaihtuah thin a. Chung zawng zawnga ka thinlung a awm chu hmangaihtu hmel hi a hmuhnawm ber ang tih hi ka ngaihtuahna ah hian a awm a ni. Vawiinah hian ka tana hmel mawi ber chu khawvela hmel tha ka tih deuh te pawhin mengrum taka min melh chuan khawvelah hian a hmuhnawm lo ber a ni. Kan nu te hi a nui hmel chu a a mawi reuh khawp mai a, a tum hmel chu tawrh hlel awm tak. Nu ber a kal tauh hmak hmak tawh chuan inchhungah hian chhum chhah tak hi zing mup mai buaithlak tak a ni. Chuvangin hmangaihna hmel hi a mawi ber ang tih hi ka ngaihtuah thin a, mi rethei te pawh ni sela hang emaw A, ngo emaw, pate emaw, palianum lian emaw, nute emaw pawh ni sela, hmangaihtu hmel hlim taka min an en hi khawvelah hian a hmuhnawm berin ka hria. Chung zawng zawng aia hmuhnawm chu ka Lalpa hi mawi ber a hling lukhumin phuar vel mah se tih la siamtuin a sawi hi a ni. Lal Isua min fakin awm rawh se. Chu a hmelah chuan damna a awm a, kan tana tuar lai hmel hliam hnu Khawvel mit a thlir chuan rapthlak takah hian hmangaihna avanga lawmna leh lungawina chu a awm si a ni. Chu hmangaihna hmel lo chhuahna Kalvari tlang chu vawiinah hian tlang mawi tak, tlang hlun a ni a. A sawral tiang tlangah kraws hlun tak chu awm, kraws a tih hi kraws hlun a ni. A thar lam pawh a ni lo, hlui tak mai chhe thei lo, nget thei lo, kraws hlun chu tlangah chuan a awm. Chu Kalvari tlang chu vawiinah hian ka ngaihtuah thin. America rama Governor pakhat George Nixon Briggs-a kha a thianten Israel ram an kal dawn a, lo kal ve ta che an ti a, mahse an ram tulna avangin a kal thei lova. Tichuan, Kalvari tlang an kal lai khan amah an hre reng a ni tih entir nan tiangte pakhat an sah sak a. An rawn haw hnu chuan an pe a, Ram thianghlim a i lo kal ve thei ta lova, Kalvari tlanga kan kal laiin nangmah kan hre reng che a ni tih entir nan he tiangte hi kan rawn hawn che a ni an ti a. A lawm khawp mai. Mahse a thusawi chu hei hi a ni. Kalvari tlang atanga min rawn hre reng hi ka lawm hle mai. Mahse nangmahni ni lo hi Kalvari tlang atanga min hre rengtu mi pakhat a awm a ni, a ti a ni. Vawiinah hian unau duh tak, lungngai leh chau leh mang anga kan awm lai pawh a Kalvari tlang atanga min hre reng tu mi pakhat a awm a chu chu Nazareth tlangval, Nazareth Isua hi ni, Lal Isua hming fakin awm rawh se. Chu chuan vawiinah hian i buaina zawng zawng hi a ching fel thei a, i lusun mang anna zawng zawng hi Lalpa chuan a chhawk thei che a, damchhung khawsak ngaihtuahna avanga i phur rit zawng zawng hi Lalpa chuan a chin fel sak thei che a, i thinlung, i rilru hahna leh i hreawmna zawng zawng hi Lalpa chuan Kalvari ah chuan a chin fel sak thei che a ni tih vawi miah hian ka sawi duh a ni. Workshop pakhatah hian thinlung kehchhia chauh lo chu eng kehchhia pawh kan siam thei a tih hi signboard ah an tar a. Rawngbawltu pakhat Max Reid-a chu a va kal a. In workshop ah hian thinlung kehchhia in siam ve thei lo ni maw? a ti a, thei lo, a dang zawng chu kan siam thei vek an ti a. Ani chuan in siam thei loh siamna workshop hi ka kawh hmuh ve thung ang cheu aw. Thinlung kehchhia siamna workshop chu Jerusalem kulh pawn lamah Calvary tlanga awm a ni tih a kawh hmuh ta a ni an tih chu mawle. Ni e. Khawvelah hian chuan buaina te, harsatna te, manganna te, kan pang tina thei te, kan thinlung tina thei thil te hi a va tam tehlul em. Mahse vawiinah hian Kalvari tlangah chhandamtu chuan ama tihdamna chang tura kan rawn pan hi min nghak reng a ni. Chuvangin min nghahna tlangah hian vawiinniah hian i thleng zo ang u miang tiin kan insawm duh a ni. Hmangaihna avangin kan tan a tuar a, hmangaihna avangin thiamthu pakhat mah a sawi lo. Tui zawng zawng siamtu kha nangmah avangin a tui hal a, lei leh van siamtu kha a lei leh van siam ngeiah chuan an ti duh ta. A khawpui thianghlim Jerusalem-ah ngei chuan a chungthu an rel mup mup a, thiam lo an chantir a, suam hmang tual that Mi tam tak that tawh Kross-an khen bet hi tur Baraba kha min chhuahsak rawh a ni hi kheng bet rawh tiin an au thang hulh hulh Jerusalem buaina ni ah khan. Tichuanin Baraba kha Lal Isua aia an chhuah ta a. Misual pakhat damna turin mi fel a thih a lo ngai ta ni Lal Isua hming fakin awm rawh se. Tichuan misual a damna turin mi fel a lo thi ta. Baraba kha an chhuah ta a. Bible thawnthu thenkhatah chuan ti hian a inziak, Baraba chuan ka aia an khenbeh tur chu eng ang taka sual nge maw nih le tiin Kalvari an chawm chhuah lai khan an nem thlek lawl lawl lai khan Ling lukhum leh kawr sin an pe a tiang an pe a, chibai Juda te lal an tia chibai der an buk a, an pe ta chil an chak a an nem thlek lai khan Baraba khan a lang thei chin atang te hian a thlir reng a, a zui zel a zui zel a tawpah chuan Kalvari tlang an han kheng bet ta, Kraws a Lal Isua an khen beh lai chu a va en ta nih chu. An khenbeh chu Lal Isua a ni. Mahse Lal Isua hmel ni lovin amah Baraba hmel kha a va hmu ta tlat mai ni an tih chu mawle. Chutah chuan mi fel pawisei lo an khenbeh avangin misual Baraba hring nun chu khenbeh tel a lo ni ta. Baraba chuan mittui tla zawih zawih atana tuartu hmaah chuan a thing thi ta a. Tichuan Baraba chu a lo dam phah ta. Baraba kha kheng bet ta sela Baraba hi hrem hmunah kal dawn. Mahse, misual a damna turin mi fel a thi a lo ngai ta. Chu mi fel thi vang chuan Baraba misual chu a lo dam ta. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Kan damna turin a tuar a, mite damna tura tuar ve tura phut kan ni. Keini zawng ti rawh u, kan thiamna tho te, kan ropuina te, kan thatna te hi mi sawi pawh nghak lovin kan sawi zung zung mai thin a. Lalna te thuneihna te kan inchuh a, tuarna atanga siam thuthlung leh tuarna atanga din kohhranah hian nina therhlo te te neih loh vanga vuivaina te, chung lalna inchuhna te chu awm thin a, chung zawng zawng chu Kalvari Kraws nen hian a inmil thei ngai lo a ni. Tichuan, chu Kalvari tlangah te chuan lei leh van an inremna turin Lal Isua lo thi ta a ni. Suam hmang ropui tak Baraba thi mai tur pawn Lal Isua a rem phak ta a. He Kalvari tlang hi mi zawng zawng nena leh nena inremna leh thianghlimna um ro a tih kha. Chumi thianghlimna chu he Kalvari tlangah hian a awm a, mi zawng zawng nena inremna pawh he Kalvari tlangah te hian a awm a ni. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Chutah chuan lei leh van an inrem a, Pilata leh Heroda engtik lai mah a combination tha ngai lo. Pilata hi governor a ni a, Judai ram lal Heroda a ni. Inhal em em pawhin a der talin he tlangah hi chuan remna thu an sign asin. Chhun lai takah zan thim a lo lut ve a, chhun leh zan pawh helaiah te hi chuan an inrem. Lal Isua thih lai khan chhun lai takah khua lo thim ta a ni. He ramah hi chuan he tlang thleng apiang mai hi an hring nun vui liamin mihring tharah an lo chhuah thin. Chuvangin he tlang hi vawinia unau duh tak i thlen chuan tumah khawvelah hian rem lo i nei ngai lo vang. Hmangaihna avanga chhandamtu famchanna tlangah hian vawiinah hian i thleng nawn leh ang u hmiang, he Kalvari tlang hi i thlir nawn leh ang u hmiang tiin kan insawm duh a. Taj Mahal in ropui tak Shah Jahan-a'n a sak khu engvanga sak nge tih hi in ngaihtuah ngai em? Hmangaihna avanga sak tho a ni. Mumtaz Mahal hi a hmangaih em em a nupui hriat rengna thlan turin a sa a, a fapa Aurangzeb a na mitmu a kher chhuah hnu pawh khan zanah te hian i nu thlan lam hawiin min han hawi tir teuh a ti a, a nupui a hmangaih thlan chu a ngaihlu em em. Vawiinah hian Hmangaihna avangin kan tan a hmangaih ka thlan khur tur Kalvari-ah Nazareth tlangval chuan min lo siam sak a. Chu thlan khurah chuan a hmangaihte zal turin min kawp a. Chu thlan khurah chuan a hmangaihna hmuhfiah turin Lalpa hian min ko a ni. Chu tlang chu kan thlir apiang in kan nunah eng thawlna a awm ang a, chapona zawng zawng chu chu tlangah chuan an lo vaw hlum a, mihring hlui chu an lo tal a, mihring tharah an lo chhuah thin. Chu tlangah chuan kan. Marina a thi a, chu tlangah chuan mi thar a lo ding chhuak thin a ni. Chu tlang thleng ngai lo ringtu nunah chuan chawlhna a awm ngai lo. Chuvangin vawiinah hian ka hmangaihte min hliam a nih hi. Hmangaihna avanga tuartu khan a hliam lehna Rom sipain an chhunna te kha a hmangaihte hliam niin a sawi a, tumah hmelma a nei duh lo. Thufing ziaktu chuan Thian za maw i neih? I nei tlem lutuk a nih chu, hmelma pakhat maw i neih? I nei tam lutuk a nih chu an ti thin. Chuvangin vawiinah hian unau duh tak te u, Lalpa Kohhran Upper Republic Kohhran te hi he Calvary Cross a Lal Isua thihna hian karah inrem lo zawng zawng te inremna lo thlen selang, inhmangaihna vawiinah hian lo tipung sela, misual te hmangaihtu Lalpa chuan Tumah hmelma a nei duh lova, a felna leh thatna sei lovin kan damna turin Lalpa chuan thiamthu a sei lo. Kan damna turin mahni a inti dam thei lo. Kan tan a tlawm ral a, chuvangin keini kan lo dam ta a ni. Chu hmangaih rawngbawlna hna thawk tur chuan Lalpan khawvelah hian keini hi min dah a ni. He Good Friday kan neih kan hman chang hian chu damtu hmangaihna chu kan hriat thar leh a. Ring ka duh a ni. Kan thinlungah hlimna kan hmu thin ang a, hmangaihtu hmel hliam hnuah chuan taksa leh thlarau damna chu kan chang thin dawn a ni tih te hi vawiinah hian he Good Friday sermon atan hian kan sawi chhuak duh a ni. Hmangaih vangin engkim hi i ti ang aw hmiang tiin kan insawm duh a ni. Lalpana thu kan zatan mal min sawm sak rawh se.